Senior Department Zirlai somni pakhatna chhungkaw Pathianin mishing te hi chhungkwa din turin min ruata kan chhungkaw ang hi khovela kan hlimlo te kan thatlo te le kan nun pumpui omdan tur in nga na ani chu mai ni lovin ramdin mun thatlo te khotlang nun anom le nomlo te caution achaklo te po chhungkwa a in nga thui hle ani mani in theu sadonila duda taka sa chu in nuam lo dewa an cheng renganga thataka in satu ero chu in nuam taka a umreng mai don ani chutiang deuh chuan chhungkaw thu a po kan chhungkaw ang anga khan kan omdon ti ishirengang u i chuan in satu mi chihni chanchina soya pakhat chuan olsam takin trial vut chunga in a sa a asakpo a ola ha vak lovin asa zo mai theiani ma se ro alo sura tuelo liana chu in chu a nge lo ema wangin a chim tamaya pakhat jok ve thung chuan lungpui chunga in a sa a asakpo a hau tak ngotang a in sak chu arin ema wangin ro sur le thlipui tle kara po ading hetlat mayani chhungkaw po hi in sak ang chu ani a eng chunga nge ke ni hian kan sak ve ang bible chuan pathian chu pa lele wana chhungkaw reng te hming choi chan ti in asoya chhungkwa kan din tur hi pathian in ngat ani turani a pathian du zong ang takin chhungkwa kan din turani kan in nei hma atang hian chhungkaw tha din tura kan film khur angai hle nupui pasal nei hma a sex man hian nu panun in rin ton na le hlim na konga har satna asiam theya nu panun a hlim lo chuan chhungkaw nun a hlim theilo in nei hma a sex man poina tlem te han soila pakhatna nu pa in rin hlelna asiam thei kan in nei hma khan kan che swala midang po alo che swal puyangem ti a in rin hlelna soi chuangam si lo a thei pahni na midang zirtir na le fa te kai shwai na konga in thlashun na asiama fa te hne na po in nei hma a sex man thatlo zia soingam a har chin pathumna pathian du lo zong ani awangin nu panuna har satna a thlen zui chin chuti lain film khur taka nunga thianghlim taka nupui pasal nei te chu an in ring to ka an hlim bi ka ni chhungkaw hlim na bulpui chu nu pahlim na ani ngai zong nei kwal dum te in ban zunga midang ngai zon le zung te hi a thalo chhungkwa ka din da tura noksak le buaina thlen tu ani thei zu in mi tan chuan chutiang mi vel bok chu kan nupui pasal tok vel an ni anga ler deuh tan po ler deuh bok kan tum tok ani ang chuwangin tleiro laia tanga za omle fel taka nun hi chhungkaw hlim le tha din tura kongpoimo ani engang chhungkwa nge kan din don ti hi engang kopui nge kan thlan ti a in ngat lian hle ani ilaka ingai zong omdan kha ifa angai zong laka omdan tur ni ta se idu angem ifa omdan tura idu angani lo chuan chutiang mi chu nei lo mai a tha ang mel that na le hausak na te ain nung changmoi le tha da poimo jok turani zei ain fel apoimo zoka sakholama andin hun ngai poimo turani pathian thu chuan ringlo mi ne na in nei arem tilova ringlo mi te nen rual lo taka ngong kolba dunin omsu u ti bible kan hmu ani pathian tri mi hi chhungkaw puyatan chuan an thaber chhungkaw hi ilangai to awak ngai lo ani thei ma se tuna tanga in buat sai tana ngai ani chhungkaw hlim tak in ngei le hlim tlang tak christian chhungkaw tak din turin in suang to ala in chhungkaw omdan turte han suang to chinte chutianga iswang to ang chhungkwa idin theinan chuan pathian hne na dilla chutiang din theina kong chu zo la akong khar chu kikte le pathian du zong chhungkwa din tumin pathian hne na tongtrai fola chutiang tongtrai na chu pathian chan du zong ani nge yang chhungkwa kan hlim lo chuan mundanga hlim na zong thin ma ila anuam thei tak lawani chhungkaw nuam le chhungkaw hlo tling din tur chuan tu na chang hian kanin buat sai lok apoimo tak zetani thuvon sam za som ni pasari na changkhat lalpan ina saklo chuan asatu te chuan an thokrim thlon mai ani lalpan khopuya von that lo chuan aveng tu chu ameng thlon mai ani